April ni som pani news commentary kan ngai thlak tur te chu US Iran Inbiaknaah hlawhchham chan le Middle East Buaina China din mun soi kan tum don ani amma sabera US intelligence report han soi masa ila New York Times in a report danin US intelligence chuan China in missile te chi manpet stam tham zet mai Iran apeni in asoi chuti line ni som ri chung in dona khan Iran in China siam missile ahman om hriat anilova fiatna chiang tak an lamulo ceasefire puan nuwa thlengpo ani mai thaya indowan chunjom le ani chuan China ral thuam kan muto mai thaya tin tun haya US thlona tla te kha China ral thuam mangaka ani MT an chui mek US President Trump chuan Miami yatangin hemi chungchang zo na toy fel deuh mai na changa chu tiang thil chu China in ati ani ngat chuan Buaina na satak mai ama chon thai ani ati menpet sikauki dara ngat chi ni in aircraft thlok niam deute akap thlave thai China hian wal out takin Iran apengot lova ramdang kora an mang ni in report chuan atar lang Russia point intelligence lama Iran apuya China phaichu a mai mai lo topang a fim khur hle ang ti ero achiang mei tha Donald Trump an mikhwal dona ex-slav mikhwal turang dewin China hian that achua mek Chinese embassy Washington chuan thu chua siamin China hian indona machon engramma ral thuam an pengai lova US hian hetiang thubel chian dol lova in pu hi ban san ro se ti inan changani United States thil phut Iran in apom thailo Inbiaknaah China wanga thleng Buaina du lo China April ni som pani tukin jin khan US Vice President JD Vance chuan darkar som ni pakhat lai US Iran palai te Inbiaknaah a hlawhchham thu soin mason na om lovin US palai ten Islamabad an chua san thu asoi ven himna khau tak hnoya Pakistan rama 5-star hotel thaber room zali omna hotel Serena a Inbiaknaah hi nei ani a kumsang ni pariat khan helai bul hnaya om Marriott hotel chu helpolten an lo beitwa khatatang khan ven himna po an ulukin thwa tam tak paltlang ngai ani Prime Minister Sabaz Sharif chen na atanga hlalo te omani angin khopui ko thlir paltlang fo ngai lovin Inbiaknaah an tling tla thei ani puan to angin US Iran Inbiaknaah thulai mu ber chu nuclear ral thuam top san ni in full mark za mark som kwa pakwa apu kanti to kha JD Vance chuan inrem na siam lova kan om hi awan duai thlak tak zeta US tan apoi satlia Iran tan chuan apoi le zwal don ani chuwangin inrem na siam lovin kan let mai dona kan din na ero kan chiang thokata kan ram ri kham chin chu in revek Vance chuan ati JD Vance hian ama thu ngotin Inbiaknaah hi akal puilova darkar som ni pakhat chung Inbiaknaah khan President Donald Trump nen anin befawa Trump thuang zelakal anni chuti line JD Vance po hian indona hi hobby ani lova a hlok em wang po ni lovin indona alo om thina ni ti a hrethiam tawng chu JD Vance Special Envoy Steve Witkoff le Tramamak pa Jared Kushner chuan Iranian Parliamentary Speaker Mohammad Bagher Ghalibaf le Foreign Minister Abbas Araghchi chu darkar ni lai an kom Iran sarkar thu chuan ti hian aziak ve thunga Inbiaknaah zo fel ani to a rampani technical expert ten le khapoimo te anin petonanga Inbiak rem thailo na thil omma se indorna nei chunjom ani ang antia Inbiak le huntur ero tarlan anilo ceasefire puan nuwa US le Iran omdan en hian inrem na hi anthil du anilo ve ti alanga Inbiaknaah hlawhtling tak an nei hi kan bei seilo hrim Iran palai te thlona kan en chuan US airstrike kathi school nau pangte uniform bag le thalak te an phurtela an supreme leader thito Ayatollah Ali Khamenei sunan thuam dum anin bel vek boka heng thil te hian Iran palai te hi teran an chwa san ma dai to khan America thil du kan pom lovang ti thai turin an rilru an ti chelui tlatani diktak chuan kan first love te thalak akreng hlomila chu du dang kan nei thainang in thlandona ru ro boy puithin kan omani point om ve tho
Iran Foreign Ministry thupuang tu Ismail Bagay chuan ZD Vance soi ang lo takin US Iran Inbiakna chungchang asoi ve thunga thil tam taka kanin rem thaya point pani pathum vel ero ngai da nai nang thei talawani tuntum Inbiakna hi nisom ni chung zet in do hnu loka omani a rin helna le in huat na alana sa a voikhat Inbiakna in rem na siam hal hi kan bei sei lo hrim hrima tu main an bei sei karing lo ati nimina kan puan tak ceasefire hnuwa po nikhata Hormuz paltlang hi longsom bak akai theilowa IRGC chuan lam siamin sea mines palpua bom kan chut vek thailo antia US Central Command chuan indolong destroyer pani USS Frank E Peterson le USS Michael Murphy te Hormuza awat chuatira Arabian Gulf thleng an kalani IRGC chuan lam siam sea mines pakhatma an hulova himpialin an kalchuak le US Admiral Brett Cooper chuan US longten Hormuz an thunun le ta chu lom omati thu asoya IRGC lam eroin an phana sahlea Iranian military Khatam al Abinia Central Headquarters chuan US thusoi hi do tani ati Pakistan hian remna siam tumin ma han latak ma se Saudi Arabia lama ral thuam athon lut ve thomaya Iran hian engtin tak ngayang mo Saudi Defense Ministry of Defense in Natarlan danin Abdul Aziz Air Base Saudi Arabia Eastern Province Nimin Khan Pakistan fighter jet dual an thleng report in Natarlan danin Pakistan hian fighter jet som panga chuang le sipei singkhat sang thum borvel jet Saudi tanpui turin atir chuak to ani Saudi Arabia le Pakistan hian defense agreement an siama wangin unaw ang maya in chantur an nitoa chu Pakistan point Iran ariat tirto ani Nimin Jing Khan Saudi Finance Minister Mohammed Al Zadan chuan Pakistan Prime Minister Shahbaz Sharif chu Islamabad amua Foreign Minister Ishaq Dar le Army Chief Asim Munir an telvea Pakistan hi arathai ema Saudi Arabia chuan investment billion ngaman siamsak atum mekani China hi Iran trade partner lian ber ani a Iranian oil leitu lian ber ani bok atir phatatangin Iran hian US le Inbiakna nei adu ngai lova ceasefire po hi China not na wanga umve mai chawni in hei hi Trump point aphalova China wanga thlengani ati ve ngatani mediator lian ber Pakistan point China chu afak viawa Donald Trump hun tiam top don 11th hour China chuan Iran hi ceasefire pom turin anora chu Iran hian azom mayani chuwangin US Iran Inbiakna hi arranged marriage angin rampani du thlanna ni lovin an chungte wanga thlengani kanti thei ome China Foreign Minister Wang Yi chuan ceasefire om theinan khan Iran Israel Russia le Gulf countries te abekwal veka voisom ni paruk ngot phone call anei hnuwa Iran khan apom ta chawani Middle East Buaina China in adu lo chan pathuma oma pakhatna oil supply akhai lak thai hemi chungchang hi chu kan soi photo kha pani na investment risks Iran atanga sum peipun atumna billion zali akhobo vek thai pathumna Middle East Chinese antama China sarkar hian ami tenun na angai tua hle Professor Natasha Lindstedt Professor of Government University of Essex chuan ti hian asoya China hi politically and economically Iran thian thaberani ati Iran oil export 80% hi chu China in alaya chu mai ba ka kumsang ni som ni pakhat khan Iran le China hian kumsom ni pangachunga tan cooperation agreement an lo ziak to a US dollar billion zaliman Chinese farm company ten na an thokanga Iran in oil mangin aleiba arul donani chuwangin kumsom ni chung hi chu Iran le Middle East muan le remna omro se tia chonghei tongtrai bai tur dik tak chu China ani Iran abuaya a economy atlak chiat vai chuan China hian engtika ma US dollar billion zali hi amhulet don lo China official Xinhua News Agency report danin United Arab Emirates ringot Chinese mi 3.7 lakhs an oma China sarkar chuan Iran war hnu khan mi singkhat vel a hruai ho to a
mi nuai li deuh tho hruai ho tur chuan China sarkar apachepha hle dona chuwangin muanna omro se ti hi Xi Jinping du berani Middle East Chinese immigrants population hi nuai som aina tamani China le Pakistan economy hi Middle East hian atan puina sa February thla khan Pakistan chuan rampo na tangin $3.3 billion lai foreign remittance rampo na hathok te tho chua alaluta UAE le Saudi Arabia tangin atamber chuwangin China le Pakistan hi chu Iran wanga Middle East buai tur phallo ber zingami an ni reng don